Zena hian MTKP Chanmari Pastor Bial zirna kan vakala he kabulami hi rongbol tu arwala shat puya tun MTKP Inkhawmpui atan hian Bial TKP Zaipawl conductor tour ani a zona tlem te kan zodona Zaipawl member engzat nge theya inrin Zaipawl member hi kan deuh nual tura kan ngaya mi zahni atanga zathumi kan in beseya zanina hla kan hanzira amaro chu bial chunga chiatok kanoma wangin tlemin kan kal tam thelo dewa mi za somnga le pariat za som ruk chong vel hlekin kan la kan zira arem na hi chuan zahni atanga zathum borvel ni kan in beseya ole a thak me ani le he in hla te hi engtin nge in thlan conductor kuta anda nge ni a committee in hemi hi sarau ti in an pe cheu ne Bial TKP executive committee hian conductor tour mi pali min ruata chung chuan kan hazir hunte kan hasak turte kan kuta anda a chuan kan han enve a hat sang te po kan han ngai tu a kan han zong kuala chumi hnuwa chuan committee ya kan thlela committee na min pompuya chutianga la chu thanga zir kan ni wa engzat nge hla in zir to Bial huapang hi chuanin zanin hi kan voi ni na ani a amaro chu nikum lampanga te unit lama mani rem chan ang ten kan lo zir homa chuten chuan mani unit angin kan in buatsaih Bial ang chu zanin hi kan voi ni zirna ani ni le ihmu danin Zaipawl member te a an phur to ni sha em an chak to ni sha em to nin Inkhawmpui te hi an phur via win ka riatin kan hasak tur hi hla tlema lam nga yang chi deuh te ni a chu van chu kan phur ko pazar la po kan ni suo mai kan ron hlim viau tura kan ngai ni so la ha kan ron hwa tu ngai to cha nge ni a tharia mai mi malang chu na ngai to chok tu po kan om che chu lo kan han soi howa thatura kan ngai khan ti kan ron chuak ve mai ni a chalo to ke in buatsaih te le pan mal som sela ni le tu na kan in zo pa ka khan soi bel tur dang in em he GKP member tam takin an endon che a soi bel tur dang in ei chuan ole TKP member zong zong te he Inkhawmpui hen ikal ve kang u ke ma ni ta na ni a ke ma ni pol bi ka ni a ani tu te na kan ngai hlut lo chuan a hlut ta na nep thina chuwang chuan ingai hluk u ke ma ni in ti kha ka soi thei ni te se ale hun lu tak min pe a kan lo me kan lo me mẹ tặng nay zona ten ten han zona ngai mi lo shil them mình cho là fam kimi ko unit ta chengin nge ram thai unit ani le MTKP Inkhawmpui hi voi zang nge ikal to i voi zang kal na tur nge voi thum mani chu voi thum i pur to em voi thum tur voi thum na tur apur am ka ti khot mai chuanin i la in zira eng part nge sak soprano ka sa soprano ole a thakha me kan lo me mang zan lo bo dei to na kan phel tir la hei zona tlem te kan zo ve lo kang iming me shil them in ming Jenny Emily ko unit ta chengin Zion ve in pur to em Inkhawmpui to ni pur to mo chuanin eng pan nge in sak soprano ale Inkhawmpui na na dewin in huang ale hello ma hianin kan le lo kang ngoro tu ber hinge nang ma hin me iming lo shil khang ai cha ko unit ta chengin Chanmari unit Chanmari pur to em Inkhawmpui pur khop mai hi chan eng pan nge isak tenor nge best nge tenor ani tenor ale hunu ta me pe kan lo me hello ma kan liang le ta hian hello pa nga ha hey tu nge iming lo shil hming mo ya eng unit nge Chanmari unit i pur to em pur to cha om to khop mai ja te nge lo in buatsaih facial te tem ti so chan do ni hi ale eng pan nge sa best tu ma chon best ka sang ten dor hi chu ka satlang pu ma se tun bi ga chuan in best kan so ve de ka te ni ole kan lo me lo mo em ro imi mi lo shil khang ai lo phoi tluang
ค่อยยูนิตไง รำทาริวนิด รำทาร์อันนี้อินคอมปุยเป็นยังไงกันต่อ vuiอย่างโซ่จะกับวันก็รู้ว่าก็เลยนัวตัวไม่อ๋ออีเป็นยังกันนู่นตัวเงี้ยไปเฉยๆตัวจังแล้ววะจังรู้จังรู้เขามองเศร้ามาไล่ไปคันนึกปังเต้นิงกับกะละฮะตระหะกะละกะลเวเสียแล้วนี่จูอาบ้านเราจังได้เลยเดี๋ยวทีนี้จานมวยได้มีความปุยนักกันยินหัวเอ็งพันยี่สักbestอะไรเป็นเราไหมอีมิงมีเราชื่อข้างไหนนูลาเลรถปุยใส่ละเอ็งยูนิตไงChanmari unit จานมารีพูดตัวเอ็งความปุยตัวนี้พูดตัวครบไหมก็ทัดที่นี่ตัวนี้ไอ้ในละบ้างเอ็งแต่ได้ไงอินบัวใส่นังไม่รู้ว่าจุดอย่างตั้งหันบัวใส่ดานนี่มันจมละบ้างจันนี่พอให้กันที่จิรไว้ขัดนาเนี่ยจุดอย่างหันบัวใส่ดานว่าก็เราอะไรอันนี้เนี่ยเอ็งปัดไงอีสักsoprano อะไรความปุยน้ำมวยได้กันยินหัวอินหัวไงยังก็อะไรกันเราไหมพอแล้วเอ็งมีข้างไหนH lerin sana. Ek part ngay sak. Tenor. Ko unit at jengin. Zion. Ipur to em. Pure ya. Chak to. Voi za nge in khong pui kal na to voi za kal na to nge. Kal ve nuwa to khong pui hi ma se za tak tu ka chhar thei bi lo. Ole. Hey, zaina hian I JKP member tam takin an endon che ni. Mizoram hun shang shang a chen an endon che a in khong pui na kal ngai tur hanin som na han sian tele. Local line sir lo wangan wam don. To chu ni me lo sia. Kan lo lu to ke. Kabula mi hit langwa zo man ki ma pachau GKP Chanmari pastor Bial secretary ani a ezona tlem te kan zo ve lok dona in Bial din hmun kan she chaka member engzat nge in ni sei them kan Bial a hian member hi sang ka jare som thum le pakhat kan oma unit hi pali kan oma Chanmari ramthar zaon le galili unit kan nia chuanin tun lazir kha he lazir na kanun kala info engzat zirna nge ni to tu ni kan voi ni zirna ni a ama khan ramthara hian kan nei to thama sa khan ti hian unit tina hian kan zir ko langa tin chumi ba ka chuan ma unit a zir hi kan ti boka chuan Bial ang po hian Inkhawmpui mai chuan kan la zir fo ka ringa du nal taka thiam kan duwa kan hla hi tin stage performance deu te kha omdona wang khan thiam na langai khop maya kan part sakpui te ho bula han kan dingchi don lo deu khana langa kan conductor te malak na khan chumi ni wang chuan thiam chen kha ngai long khop maya chu wang kan zir tam via wang thlek dwal na te kha omdon ni in kan sha in member te a he Zaipawl member te a in phur to ni sha engei mu dan kan phuring ka ria kumin hi tunin Inkhawmpui hi kha kan china kan soita kan kha kan conductor te khan in kai ko a khatia me pa le me chia in din ka thla kang chi te kha an ti don ning ka ria chan chu kan hla khan arem kan la kha khatiang chi tinang deu tur khan hi a anuam view dura kan nga ya kan member te po kha khan ti phura tin a ha thak ve deu lek boka i han ti tam deu po kha ngai ka ria khatiang chi khamo ale in ngai to chak cha ha kan lo ti lu to ka alo kho me o khami kan in zo na ba ka khan inge mo soibel du te in cha mi hai sei sak ta che MTKP Inkhawmpui hi kumtina ne ni lem lo wang hian member te kan lu thi poimo koping ka ria ke mani pual a Inkhawmpui ani a tin GKP member ni huni arei lo kop maya kum somli hi a thleng mai ni mi ring nuna chuan kan dam tha ni chuan khami pel kha chuan Inkhawmpui ate hian tel hi lo rem chang reng lova manin lo chak mai la kum lamin a lo zir lo chho chuan nakina kan la thlen vek turan ya kan damma pathian ni rema ti chuan khatiang ani wang khan kan thelo hun aron thleng mai dona chumi ni wang chuan member te po hian hetiang hun MTKP program ang chi ate hian tel tamta ila kan pual turani wang hian thanem ngai taka tel kha tumta ila antinan la zir huna kan mani Bial kan lo rem chang ve chi lo ni pon kal lo atlak lo ta ila arem lo polanga a toyom tu han kan tel tho sen hi alo tangka a in toy oma atel verong bol na hi atangkai ber polan in ka hia GKP a chuan chumini wang chuan tam tak khain khom tumila kan program jong zo khan tel tum tai la member 10 kan pualani ti kha thenon le tai la thain ka hia chu ka soi theini ta se ale in kom na hun chatak min pe a kan lo me po lo me